In Zavaying good morning vekule tu kinzing ni thar dom tak lalpan min peleta lalpa chu fakin omro se achu thiang lim kan ngai tha khau tur chu Matthaia bunga ane tlang chunga thusoi ti chuan mi pui te chu a hmu in tlanga akal chawa tin achu a zirtir te a hne na an lo kala tin thu aseya an ma ni a zirtira eng thol na tho rilru a rethei te chu an eng a thole vanram an ta ani si a lungai te chu an eng a thole thamwanin an la om don si a thunhwai rol te chu an eng a thole leihi an la ro chung don si a felna aril chama tui hal te chu an eng a thole an la tlei don si a mi khongai thei tak te chu an eng a thole khongai an la hlo don si a thinlunga thiang hlim te chu an eng a thole pathian an la hmudon si a remna siam tu te chu an eng a thole pathian fa avo in an la om don si a felna awanga ti du da twar hnu te chu an eng a thole vanram an ta ani si a mi in keima awanga an hau chewa an ti du da chewa do ta swal tin reng an he khuna chu in eng ala tholang lom ulangin nasatakin hlimro u vana in loman a om hnem si a chutiang bokin in ma a zol nei om te po an ti du da chin kha chi le eng lei chi in ni e ni ma sila chi hi adak to chuan engin nge an ti al le ang chuta china chuan pai chua mishing te ra mai chawa lo chuan enga tan ma atlak tlai lo khovel eng in ni e tlang chi pa kho om chu thu ruk thei ani lo mi in khon war halin shein hnuaya anda ngai lo adana a anda zok chin ti chuan in chunga mi zong zonga en chin chutiang bokin in eng chu mi mit mu in eng ro se chuti chuan in thil ti chatte an hmu anga in pa wanami an choi moi theang dan chung chang dan thu emo zol nei te thu emo ti boral tura local kani ring su ti boral tura local kani lawa ti fam kim tura local kani so ti tak me vin ka shila chu leile van hi aboral ma lo chuan dan thu ami chun han te takte emo thai han te takte emo pakhat ma aboral top lawang aza a thlen kim ma lo zong chuti chuan tu po heng thu pek te berzinga hian pakhat po bo chia a chutiang ti ve turami te sir ti repiang chu vanrama chuan mi te ber an ti ang ama ero chu tu po zoma zirtir ve apiang chu vanrama chuan milian an ti ang in felna in le khaziak tu te le farisai te felna hi akhum lo chuan vanrama in lut top lawang ti kashil chu ani hi thin ur chung chang Matthaia mi te hna chuan twal tha tur ani lo an ti le tu po twal thata piang chu achung thu rel ani ang ti ani in sia a ke iro chuan ka shila chu tu po a u naw chunga thin ur a piang chu achung thu rel ani anga tu po a u naw mi choi pa ti a piang chu ro rel na sanga achung thu rel ani ang tin tu po mi a pa ti a piang chu gehena me ya kal tlak ani ang ti ka shila chu chuti chuan mai cham bula thil pek I hlan lai nge ya I unavin I chunga lungni lo na anei ti isha chwale chuan chuta mai cham ma a chuan I thil pek chu hnu chia la kallangin I unaw chu rem zetla chumi hnuwa chuan I thil pek chu ron hlan ro I king pui chu kalkonga in kaldun lain rem thuai ro chuti lo chuan I king pui chuan rorel tu aman ti rang chia rorel tu chuan tiang keng tu hne na chuan a pe ang chia tanina akhung hlau da ang che ti tak me vin ka shila che poisa te po itlak kim ma lo chuan chuta ta chu I chuak lo hul hualang uire chung chang I uire tur ani lo an ti ti in sheto ke iro chuan tu po ngai cha ka mei chia mela piang chu a thin lunga a uire to reng ani ti ka shila che u tin imit ding lamin ati tluk che chuan kher chuak la pai dai ro I taksa apoma gehena apai ai chuan I taksa peng pakhat boral chu itan a chazok ani tin ikut ding lamin ati tluk che chuan tan la pai dai ro I taksa apoma gehena akal ai chuan
itak sapeng pakhat boral chu itan achazok ani in mak chung chang tu po nupui ma apiang chuan in mak na le kha a hne na pero se antiboka ke ero chuan tu po tlangwal ngai awang ni lova nupui ma apiang chuan ama chu a ui re tirani tin tu po mak nu nei apiang chu a ui re ni ti ka shila chu che cham chung chang man lai mi te hne na do ta chia cham su la lalpa hne na I chi cham te chu hlen zok ro an ti in sheto boka ke ero chuan ka shila chu chia reng cham su van chalin cham su chu pathian lal chut pha ani si a lei chalin cham hek su chu ake nga chan ani si a Jerusalem chalin cham hek su chu lal ro pui tak khopui ani si a ilu chalin I cham tur ani hek lau samzai pakhat po itiwarin itidum thei si lava nima sila in thu sei chu ani chuni ani lo ni mai ro se chu aya chuang aliam chu swala ka chuak ani phubalak chung chang mit aya mit ha aya ha an ti in sheto ke iro chuan ka shila chu miswal do dal su ibiang ding lama beng tu hne na chuan ale lampo do ro tin tu po in ilaka thupoi siamin ikorla ka tum chuan ipuan po lak tir ngal ro tin mel khat kala phut lui tu apiang chen he na chuan mel ni kal ro adil tu chen he na pela ilaka puk tu chu hoi san su mel ma mangai tur iveng te mangai la I mel ma horo an ti in sheto ke ero chuan ka shela chu in mel ma te chu mangai ula atidu ta tu chu chong chai sakra o in pa vana mi fa te in ni theinan ani chuan mi swal te le mi cha te chunga chuan ani a chwa tir china mi fel te le mi fel lo te chunga po ruwa asur tir chin ani in mangai tu te chau in mangai hian loman enge in muang chia khon tu te po in chutiangin anti velom ni tin in unaw te chau chebai in bu khian enge in ti hnem chuan bik gentle te po in chutiangin anti velom ni chuti chuan in pa wanami a chafam kim angin in chafam kim tur ane lalpan athuthiang hlim kan zata mal min som sak cheu ro se voina in thil ti tur song songa lalpa tharau thia hlimin vengin ompui cheu cheu ro se